lấy xem mun bung som palina ziak tu hriat puya pachuau ka vot tilu tuk chu ka khur hlak hlak maya ka sil thu mai le ngal ka meng ri ri maya ka mi te chu avan na em ve tin ka mai vel chu kan khoya alo na em mai le ngal ni zana thil thleng te chu ka hre chhuwa ka kanin en chian chuan saruak vekin kalo omani chu ka kaple ka taksa khoilai mai po chu anangut mut maya ka trap ta hlop hlop mai ni zana khan thilrap thlak tak ka chunga thlenga kanau ka ngai tua ani po ril runa takin awmang nge khomi ta thin rim thu chiang hrelovin an khoilum to zo kang le lalpa hetiang em zong ka tur zo to lovani tin ka awa kom na lai hi khoilai mun nge ka hrelowa ma se kong pui chu a hla hle don ani ti chu karing thiam maya tuna za chuan nun ka pe to lova thak lel na reng reng ka nei to lo bok lalpa thil tam takadil thin chea engma min pengai lo ti ka hria ma se atop nan hei ka di lang che khongai takin min thi tir to ro tin ka tong traya ka biang chu ka mit tuin alun lum hak hak mai bok kaum danang ang chuan muin min ti hlum mai tur chon pathian hne na chon ka nge na tuna hian khoya nge ka ka hrelowa ka hria chin zong chu kha le chen nat na le shom tin reng tur to tu kha tuna po shom tam takin min bom le ta kati sanat na aya karil ru anat na hi kamishing puite raga le min siam tu pathian hina tanga ka dona ni ti ka hailowa hetiang ema nat na le shom tur turingot hian engwanga siam bi nge ka ni ang le hetiang khopa she tur tur hian eng thil nge ka ti suala enga tinge ka hlim na nei vele ka be se na nei chung zong zong lak sak ka ni bik tuna hian bol ro ang mai pai ka niya min siam tu le ka mishing puite du lo hnu ka niya be se tur pakhat ma ka nei lowa hetiang ka na zong zong le ka sheum na zong zong te ka dam san na tur chu thi na chau hi hani to ni kamit ka chinga ka khosik chu asani mawangin kalu chu a hai ngoi mai kamen hlek chuan ang kim mai chu ka mu ber vek boxia thi thamwa na ka nei chu ka in tilawa ma se tuna chuan thi thlona reng reng ka nei lowa thi chu a chawin ka chaw em to zo ka ni kaluak chu a chu em awang chuan ka in leta ka sira chuan kaluak bor bor mai ka trap zoi zoi mai boka heti mai hian ka top donamo kha le chen kha sheom turin kalo nu ve chok choka hetiang maya top tur ti in hriata a hlim om theyang ber le asual theyang bera lo nun ve mai tur hi nia thil tha pakhat tal alo thlen be be sein ka thei top ka chua ve thina hum sual ka dayang ti hlau reng rengin kanun chu kalo mang thin te chung te chu ka ba hanin chhir take ka dang ro huam le ka ti sa na thum te chu sheom ti mai la thi nge chu ka tum to ni che son zai karel du lowa ka luak na sa ema ka korwa wanga luak chua tur ka nei lo thleng chon ka luaka ka chaw hne em to bok tu puina ma ka be se lowa thina chu katan a thaber tur ani awangin sheom na chuan min tuam vel lai po in thina kutbo tin min man hun chu ka ngak reng to zo ka an chelo sa ni om renga lungai na le sheom nei na achia pi areng ring nun kalo man dal tak zong zong kha voina hian ka voiliam nge anga yang kanaute ka ngai tu chua ka boite tin ka pum ka doma ma se chu thil po chuan nun chang na chu min pe chuang lowa ka pum chu dom vong vongin inuang maya sheom taka khovelim ha chonai chuan khoveleng hi muve lo la karwalin ka hruai zo kang cheo ka tia kanun rong min ti ni point thi nu pia lam rama chuan in sai fiana hun ka nei ve to emang chu eti mang thao ke chu itan ka tling zo si lowa boya nangpo ka ti palo atop nan ka chan thei ta si lo cha engtin nge tu nai om ka hrelowa ma se ka ngai ben thei to lowani tuna chuan damreng hian om zia nei lo ti ka hre chiang to em maya kanu kapa kaunau le ka thian teu mang tha vek ule ka khomu chu athim tariai re mai le ka thingei to don ni in kamit ka chinga lalpa kanin muni chuan nang chuan ka thiam lo na thu lir min hril ani ma na eng tin tin ma thiam lo chu min chan tir ni theye
ma se ka dam chung emo ka thi nu thleng hian kanuna thil thleng zong zong te wang hian ke chuan ka thiam ngai lo wang che ka har le chuan ka dang chu aro huam huam maya ka luak le ta bor bor mai tuiril thur tak ka luak chhuwa wang chuan ka hrok te chu ana zok zok maya na bok ka ton na chuan kala thilo ti anem hneta eng tiang taka hreum ma chon le turin nge mo min du le tin kan ngai tua theile thelo tho chuakin ka tak san lu tuk chu ken kuala alo duk the thluwa maya alo hung lek luk mai bok ka kal pai khat khat maya mun hiam lampana ka dang ro non tu tur tui omna lam zon phot mai chu ka du ni ka pum sa huam huam mai chuan ka tha chu ati thum zuala van lam ka hoya chumdum cha tak mai chu ka hring nun ani thli te chu athobu vu ka ram palai leng tu ma tlo polawa chon ruakin ka kal bai au au mai le thingza lian tak tak thlina a chem vu vu te chu arap ka ti em ema trek te chu aron tlari bor bor maya chu chuan ruana sa takin asur don ti atilanga theile theilawin ka chuk zela ma se van duai tura duan mishing haklum tur po ne lawaram noi kalmek tan chuan van duana ro pui asur zuya thli thoin min chema ro puin min nan bok khosik nei mek tan chuan ruak mai tor chu anuam lo ti pialamania kong diak taka tol ti tia ka kalai chuan wangwat le thosi te chuan ka thisen na nei ang chu min dot kang sak tumin min vir reng mai bok chutiang thil chu poisa thei chu kani to lo ti ka in hria atopa topa kor chu ka po ve ta hlul mai le ma se ruwa sur chu ana sada wang chuan tui chu lo nu vek maya in tlak mel po pulowa chu che chu ka in tur nei chun ani tin hria in ka dot khol khol mai kara pial palin tuya chuan ka tlalut chuya korte chu saber ka khuang kai ang mai khawlo nia lunga kalu ka tauti bak hriat ka nei le to lova ka har le meu chuan triau phawa ka lo muwa saruak bukin ani ka lo omni ka tho chua ka hoi kwal chuan mi thlam ka wa muta karil chu atram to hle te in hrein ei tur dap tumin thlam lam chu ka pan le ta ka wa thlen chuan ei tur om reng reng chu ka mulowa ma se thuam no rim cheto tak mai ka muwa ka ti sa khulum nan ti in kain bel luya pona ka chua chuan eng tiklan da tong e ti hriat lo khoparei to chhnoi chu trin chunga chuan lo muar war maya ruwa tuina achim china chuan alung te chu anwak nuai nuai mai a chunglam muar lai chu kala ka keizong point a khurum rum thei hial to ni ten thei din huna ka ding lowa kei tur mu chun hani tlat maya wak zok zok chungin kei lui ram rama ka thei to ngang lo nuwa lui lama chuan kalin tuinu tak bok chu kain le ta ni khoiram nge ka panang ti po hrelo chuan ka kal ve le ta thor maya tuna hian min ngai tu tu anom ve ngem le tuai motal hi min jong turin anron kal ve ngem engtin nge mo chu be se na chu ka ngai tu ngam jok ni ke hian ngai sak tu tur tu ma ka nei lowa darkar chuang fe mai ka kal le nuwa chuan in pakhat ka ba munul mai le abul vela chuan in te omboka chu mun chu kapana kaba nai deuh chuan ko zol zau taka nei ti ka hria tuemoin hadam na huna ta na asaka ni karinga ka nai zela akot in te tang chuan mei chele mi pan ron chuaka a then an lut bok ka nai zela akota chuan ka ding tarek mai mei che pakhat in te tang ron chuak chuan ron muwa minen dau dau mai midang lo ong ve te po chu miron kokin enteu atirilang lang chu ka hre theya in chung lampanin meichhia pakhat chu tlan lu ta in lian taka chunga ba lu ta chuti lai po chuan milo en thup hlom mai chuta nu pakhat laba lai ve tak le meichhe pakhat ni chin mai tlan lut khan ron chuaka kalampanin an ron kala nu balai jok chuan to swali to kem ni timron bia kalu chu kalau bunghut mai lo lu ro ti nai ni hera kazui ve mai bok in chung chu karinai te na lo zawa in chunga chhona step a oma anhoya chuan room ni ngei tur pahni alo ombok abak chu in kom khom na ni mai om hi nia thuthleng le dokan po alo om nual mai thutna tur chu min ko hmuwa chunu chuan kamhing te min zota ama chu ngai ni thuwa soibok thingpui le changin pek chu khamlo viau maila in bual phot turin min tia
na chok na min ei tir boka kein buang hnuah ka hak thak tur te min pe a hmeichhian tam boka ka hak tok tur kor chu alo om nual mai kein buang hnuah chuan ka hliam vel te chu nula ho chuan damdawi te min hnoi saka an fel hlom sia an nui sang reng maya helai hmun hi hotel amoni don o ka ti hial renga chumi hnuah chuan chole chawhmeh tam tham tak min chhop saka ka du to ka kei hnuah chuan room pakhata min hruai lutin khuma chu min mut tira kha le chen mutmuto lo ti taka kamu hil thuaya ka chaw boka ka har le me chuan khua chu athim to ti ka hremaya room kong khar lampan ka tum mek lain nula pakhat chu ei tur kengin a ron luta kong khara hon lai chuan inchunga thawm chu ari nuai nuaya zurui thawm te hmeichhe nuam ti thawm le nui har har thawm te chu ka hria ei tur min petu hnena chuan enge thleng ti ka zawta nui sakin engama ngai lo turin min tia he hmun hi hotel nge nia hmeichhe in zona hmun ka ti chuan anui ri hak mai chutiang chuan ngai ve ve theyang min tia ka chanchin te min zot luam mai bok a hriat tur a poi lo chin ni oma ka ngai chu ka hril ve ta zel boka ei tur kai zo hnuwa chuan mu le turin min tia damdawi ei tur min pek dawna chuan karaya ka tia o tingei soi lo tin damdawi chu ala let wata chumi hnuwa chuan chuakin minute nga hnu vela a ron lut le a damdawi ei tur chu miron pe le ta eiro hei chu a hlo om lo ania tia anui var var mai bok kai le hnuwa chu min chhuah sana keipo kamuta ni kamut hmuna chuan kaumna vel chu khoilai tak nge niang tin ka ngai tu a zela katan chuan a him hau lawang ti po ka hria tlan chhuah mai turem ni dono tin ka ngai tu arum rum mai ma se tlan chhuana tur hmun reng reng a om lowa chutiang vel ngai tu chuan kamu hil le ta ni ka har chuan khua chu alo war ve le der to mai ka tho po ka dam deuh wa to maya room atang ka pachua chuan hmeichhe pahnih chuan zan lama an chetna vel te chu an notify meka mipa le hmeichhia ruak veka thuthleng amu po an lo om nuk mai pawna chuan chuakin kawtzawl chuan boruak thar chu ka vadonga ma se chungin kawtvela in te a te chuan hmeichhe le mipa khosa thawm chu alo om le ta anuam ka ti lo em awang chuan ka room a buk chuan ka kir le ta ni nula le tlangwal mel tha tak tak te pa an ni ti hriat to tak tak te le nula nano pangte te te po anom nuk maya he hmun hi awm ti reng reng ka lo hrengai hau lowa aizol chu a hlat ka ring lo tok mai min pawng sual tu te la khan ka bek emaw ka phone le thuam hno pakhat po min hnu chhia lovin bolhlo chinga min pai ti kha a chiang reng maya ka chung te mo ka thian te tuimo tal biak chu ka du hle mai darkar khat don mai khuma thu chunga thil ka ngai tu hnuwa chuan ei tur kengin nula le nimin lama nubalai tak ngai in ti khan ron luta nula chuan khumbul to kana ei tur ada hnuwa chamin chu asana nungai chuan ka chanchin le to sual ka to dan te chu min zot nun le ta ka hril thuak thuak hnuwa chuan he hmuna hi nei om ve tu em poisa siam chu a har salo khopania nula le tlangwal te mi pa te le minu te poni ang chu he hmuna hian an ron kala aizol khope hotel then khathi chu duai na lang sar sia an ron panna sa viau thina nia he hmun hi minen kolpui du le hlo nein ka chhor chenga ai hloki du le in zuar ve theya min tia athil min offer ber kher chu karaya tuna chuan itan noksak mai kan yang ka tia ifa chu paitlang ngei du mi tiamin zo chuan kain ngai tu awang wang mai ka thi ni ngot lo chuan chu no sen poi se lo tha chu ka du lo tin karil ru ka siam fela o hrin ngei ka du ni ka ti chuan chu ti ni chuan naw hrin thleng chu kain kol chenga ka phanu ang ini mayanga ti chuan naw nei hnuwa ka tani thok ve thungang i du ngem ti min zot lea chu po chu ka tan chuan chhana pe khar takani ka hrelo tin ka nui luya ole loin ngai tuang cheo hatia min chua san hnuwa ei tur anon da chu ka eya kha mun min paina hmuna ka om lai khan sual kalo chua lo kha kain chir man viau maya ma se katana sual na hun anin hon chuan hre takte in ka hre ve le ang loya enge mo kaum dan hi ka hre thiam to bik love ei tur kai zo chuan ka pa chhuwa ka alo re diak to mai bathroom a lutin ka in thiara chumi hnuwa chuan dam doi te chu ka in hnoi lea ka changkang sot viau to mai
ka taksana po adam lek lek to maya karil runa hi tuna kanat na ber chu ani deuh to maya chuna chuan ka du na mun huna ka kal kuala in chung zola te chuan ka hantei kuala pangpar moi tak tak te ka mu chuan edi bok chu karil ruwa aron lang thar le thina katan wanangil ang mai nia tuna te hian katan ron kal le se ka ba hanti takke chhun thing pui ka ina chumi nuwa chuan kamuzal le ta ni ka taksa chu a ha dam lai berani nge yang le zana ron nia ruma tom chor chor chu kanin deu wangin ka batei chuaka nula le tlangwal then khat te po anu le nak nak to mai pon lama chuan nui har har ri ka hria ma se ka ben khon du lem lo thung khayo ramdin thar ta hian ani moi lo oma tiri wang chung ka phuzuk maya ka ba hoi phei chuan ka hoilet le nga zuk mai tu dang ni lovin ama edi walar hriat pu yang ei kha ni a mei cheron kalpui chuan isiem ni tina zota ma se a chhana riero ka hrelowa miron pan pheya kalo en ngam lowa kabula ron dingin din pu le chungten ngai tu em nan zong chia nang chu heta ilo mai mai mo hati chuan ka tra chu a chuak ngoi ngoi to mai nungai chuan inin shem nia nimin lama to sola to wangin helai mun hi ron pan hlol maya kalo en kola hei zanin lam chu aron hoi har ve dewani hi alo ti wata edi chuan eng to sual moi to ramdin thar ati changle fak maya alam ka hoya ka mai wung la re chiang lo le kuthak na hnu ma la duk deuh te chu a muta ni nge yang amit te chu ameng zaw ko ko ka edi tin ka ku athlop maya ka trap ta zoi zoi mai ani po chuan min ko wong wong maya ka tra chuak zual puya re hnuwa chuan nungai chu aina in belo ka ngu hatia room lama chuan kan lut ta ni a mei cheron troi po churan lut ve zela ka to sual to danin kim chu ka soile ta vek mai edi chuan ole zanin hian hun mang tura ron kal kan ni lowa ramdin thari hi rei tak kan zong to a anu le pa te phei chu an manga ang to tak zetani tuna hian hruai ho ngal ka tua ilo en kolna sen so zong zong chu ka pe vek ang che hatia nungai chuan minen lem lo hian engemoti dun tur kan na nesin athu thluk na chau hi ka ngak to a alo ti ve vat bok eng ti dun tur mo tin eti chuan zobi po nei lem lo hian a soya ke chuan eng po ni se nungai min som na khat chu kan nar photange ma se ka chungai thatna wangle minen kolna zong zong awang hian kalom tak zetani chuan mi then khat chuan helai mun hi mun trople thil tha reng reng omlo na hmuna anlo ngai po ni theya ma se ka tan chuan ka tam kha chuana na mun poimo ber ni ti hi ka reng to ang mun te bermo trop bera kan ngai te po hi thil tha chuana hmuna ni thei ti ka chiang or mai ka tia nungai chuan he mun hi tu man tropan ti reng reng lo aron pan na sat thei em hi tin anui hak hak maya aril ru chu asaw ka ti ang reng viau mai engpo ni se itan chuan mun hriat reng tur hani to do na he mun ti kholo zong hian che ti tholo ram ka be sei atilia kalu chu kalo burang viau mai edi chuan engza chunge ka pek don che halo tia nui var var chungin aria na mante ain man le adam doi man nen cheng sing khat tok mai ro se hatia chutiang man chu ko manin ka in shelawa afiam thuamo ka ti hial zo kani ma se sum du wang he mun po hi siamania awom chu ka ti pui viau thove poisa chu edi chona petan yang chu nui vor vurin nungai chuan du sakna te min hlan lu maya kanau pa e wanga inen kol uluk tur te tluang taka ho tur le dam taka naw nei tur te chuan min thla lu maya edi ka ra chon kan lu ta me chia po kha aron kal ve zel maya kan tlan chuan huwa chuan edi chuan rozi thil soi chu atangkai hle mai he mun hi soilang lo lang chuan kan kal om top si lo batina nui vor vun maya nia kan mu tak tak be sepon ka soilo wasin le hatia min mu chu poi chu ati mel ma zo ka ani na taka chuan eti hi min zon pui turang takalangin he muna hian aron kalpuya chan sin siam chu antum ve hle ti ka hre thiam maya ma se ma na katana angel ni thin edia tuna po katana angel chu alani thawani himo tuna chona bula kauma katha chu amwang tak zet to ni kanu le kapa ka muanga sangin tin lam engtin tak min lo nga yang mo
kan tlan mek lai chuan di chuan a phone mi ron pe a I chung te bitu ema ron tia a number po ka hrelo ka ti chuan ka save vek kha a tia kanu number chu ka hmet chuaka ma se ka be hre tlat mai ni chu keima hian in thiam lo rukna lian tak awm veng veng maya chu chuan min dal ka ti maya ka thil to na wang hian hre om ka tia phuba lak ngei po ka du ma se mi then khatin to suran to wanga in ti hluman tumang chi hi hetiang chi hi chu ka nei hau lo thung ni e thei kha chu ka du nge ya ka chak ngoi ngoi bok pong sual ka to wang lovin kanuna hian thil tha reng renga thlen ve ngai lo wang zo ka ni kanu chu ka kola alo chang thuaya aw mai mai chu a chang na sate no kalo ho do no ka tia kain thlashung lu tuk chu amak ka ti zo mami nang mami tin aw chang truak mai chom ron tia o ni e keima ramdin thari ifanu ka ni e ka ti chuan oi boite hatia tong mai lowa atap ni miang ka ti mai keipo ka hnuk chu ul reng mai ma se kabula me chedang om ve wange tra chu ka hretlat maya kapa o chuan mami aron tilea o kapa kalau ti wata ron ho wat wat ro hei inu chu a mu phot lo cha chuan aringam lo chia ron hola nangmang ini zia ron lan tirte hei inaute pon an ngai to che nia tia kapa min hring tu pa tak tak khani miau maya ma se kapa min choi tlei tu khan tu na ka hun ton me khi hreve sela engtin tak nga yang mo ti ka ngai tu tel lo thei lowa ole tin phone chu ka mit to pa pe ka tum line arile ngal chat maya kan en chu din puya lo ni edi chu ka pe ya hello atia pakhat tong po ka hre thei khongai ba muwa ama thamo ti te haron zot nuk maya thlen huna kan soidon nia edi chu na tia din puya chuan khoimo ama kalobia atia ma bedu che tin minen lo chuan a hmalam en ran chungin phone chu ron leka hello ka tia I thamo nalai te neim atingal chuk chuk mai yom nalai ni soi kha karon pan wang wang maya tlaiwar chaga ka jon chepon ka mu hau lo chia a thanglama te le ko chaga te khan mu chen be sein ka kala ni tin karon kal thina ma se mu tur si lo hatia min chua chal chu ang ma zo ka ni soitur po ka hrelowa dinpui laka chuan kein thiam lo ve ringot mai bok edi chu a phone ka pe a boya nakina engkim chiang zokin kan soidonia tia phone chu da ngala angai tu lutuk chia in nei mai turin bok nen edi chuna tia mo kanin nei don mo kalo ti ve hu maya miron en zokin o in nei dona alo ti ve le a tu thuin mo ka ti ve le ta dinpui nen hian in nei kan tum tak tak mo ti mo ni in pahni thuni lo ni alo ti wara ina kanon kalnia ka soikha atak tak moi ti ni mo ka tia ani tak tak ani ang chu I chung te po abe fel vek to lom atilea engi omzia hi ka ti chuan khate bo khan inu le pa bula kan mu le hun huna kanin nei theyang em tina dila an lo phal tam in ka ria edi chuna tia laldin pu chule hetiang thil hi ka hria lawin engwangin nge ti ngam zok ka tia ka thin chu arimin ka ria edi la chuan ilom veo zok tura ka ngai sin alo tia amma kalaka nge yoma chua lai vel kha karil ruwa aronom thara ka thin chu arim ve deuh tlat mai nia kalom lu tuk tin kanui der vela ma se min nge mel deuh chuna chek hlak maya kar chu a khal chak zual so mai bok hei edi I khal chak lu tuk ka lawani ka ti po chuna ngoi kur to maya amalam chu ding takinaina kan hunga me chechong ve po chuan di engei omzia hi aron ti to ma se engam angai du that lowa mola ya to ni kha ka ti lengat phe cha tlan chak zual so mai engwanga khatiang tong kam mangi ka ni po ka in hrilowa wanan hriat pui engei hriata ka hlawania ka tia aron hoi zok mai amit meng chu asen rum mai nia engchunge huat ni oi kanote ka ti chi chu aspeed chu down ngala akhal muang tel tel maya mi po an lem chuang lo chuan I thai ma tia vin hlak hian ya em ni kanote ti hlaw lom tin ka pum chu ka doma ka ti palani e hatia zoi muang deuh zok chuan thlan le ta ni darkar khaton kan tlan nuwa chuan zol kan lu ta alo hla ve je kan I don kha khatiang taka hla khan engtin nge mo kalo om thei reng reng ni min sual tu te khan khoi hmuna tak nge mo min pai reng reng le
ka hre thiam chi lo nain arin dan pakhat ka nei ta nga la khatiang ani khuar thelo min siam hnuwa khan miron zong tu tur anon kal thuai don ti an hrianga mian ni leng ani bik lo bok nen an taxi a khan min da lu tanga kongdanga chuan min phuranga chuta chu min sual zuinga ti chuan an du to kan nga hnuwa min paita ni nge yang le ma se thitur pe min paitu le nun rong taka ka chunga che tu te kha an hmelom dan kala hrebek maya kan lai mule te ni ngai chuan thitur kalsana an kalsan tak hi tunge kani kala hria chian tiranga anin chhir ve ngei tuang le nie kei chu tinatlak pokani ve lowa chutiang chunga arong taka che du tu te hi anin chhir ve ngai angem le eti phone bok chu ron ria sangi lo ni ka hello rual chu ron tap ngal chi maya ka ngai tu na mek nen chuan aloin persan deuh to nge makti lama chuna kal don tamai ma se hre thiam takin ka pia ka chin engkim an hriat huna engtin tak min nga yang mo laldin puya po chuwa in nei te alo ti veng maya nei tla ka ni to lo ti a hriat huna chuan a in chhir ve khopang le ma se poilo fiam ve hrim chu a thadonin ka hria engpo ni se ka chunga na taka che tu te le ka nau chunga kan ron che dan hi chu thungrul ni kala nei nge yang siam tu khian kalam hi atang ve mang box si lowa chunjom zel tur